Ole tun trom cho Hringnun thurûk kem te heng te hi adik tak em te gala proof chia bek lawa lo proof in lo tum chin don nia ama sabera chuan duat taka in kwa inat laya duat taka kwa tu che anom chuan hormone pang te peng thunun tu thal be chi khat kan tak saw mania chu hormone chuan oxytocin ape chuaka chu chuan rel runat na le tak sanat na thleng na tidam chak bi kang che duat taka kwa tu che emomo fawang mai chia le mi pa mai chia chuan an beng hriat na mangin du zong thina mi soya an boi ma bi ka min so a mel tha a fel an ti chuan fel le mel tha a an ngai ngal mai thin heng te hi adik in ka hria mi pa chuan an mit atangin an du tur chi le chi lo an zonga mi soya an boi ve vak lo ate te lian le mong tam khal tha chuan an mit alangal thoi thin he hian mi hring za som riat vel huam an ti mi rel ru na ma le thil ngai tuang ngut thin te hian mi thoveng takte ain thian tha an siam chak zoka nat na hian thian tha a hip thin zok wang poni mai the ni thoven na hi chu thian nga na cheu ani aruk te pon ni lo alanga kan crash te hi chuan kan mel a chia emo a tha emo po ni se aruk te min lo du ru ve thina kan du to na te thin lunga chuan chance tlem om ve a atai rei pe ten an chang then an ti taksa a chak lo lai hian rel ru anava e rel ru po ain hon lai tak ani anga thlem na do po kan har sat lai tak ani ang zan lama hian tu te po kan rel ru ain hon lai ani a krasin ya I kras kha khoven lai ni kho en lai ni loin athim zan rei lama I bem thin don nia chan sa tam bik ani chu kan thin lung nei tu te chu thladam tak le kum ni khat liam nu po kan ril ru om le thin biak po kan biak ngai hlei lo te hi an nia chungmi te chu kan che suala hriat na hlo khopa accident kan to kan I lo chuan aruk te kan du reng tong sex lam hoi zoyang tu emo chu I mangram lama emo I bok khup lega I hriat chua sex man pui chak riau na I nei fo te hian an lo du reng thin che ni ti mu chua nia adik reng em ti if approve chin don nia bereng thin tu che ni nom changa tam hle open a pianga a message mu turom soi ho thei si min bereng tu te hian thakhat chung cholawa an ti reng pai zon an zuna ka noi mai thina min ngai poimo tu te an lo ni thin